Genesis bung somli panga aunaw te hnena Josepha ain puang tin Josepha chu akianga ding zong te ma chuan ain sum zo talova mi zong hi ka hnena ta kal chuatir vek ro ti in a awa ti chuan Josepha aunaw te hnena ain hriat tir chung zong akianga tu man ding lova tin atrap taroya ti chuan ai kupta hovin an hria a Faro chung te point an hriboka tin Josepha chuan aunaw te hnena Josepha khakani kapa chula dammo atia nima sela aunaw te chuan an chang theilova ama chuan mang ang takin an omta ani tin Josepha vekin aunaw te hnena khongai takin miron hnai teu atia ti chuan an va hnaya tin ani chuan in unaw pa Josepha ai kupta rama lu pui tura in shala khakani nima sela heta kal tura mi shalawang hian lungai suula ma ni in hodu heksu mi tenun na chandam turin pathianin in ma a milotir masani hi he kumni chung hian herama hian tram alo tlata a kumnga alaba ka chumi chung zong leile hi omlovanga bulak po hek lovang ti chuan leia hian chi thla te zo sak tur cheule chandam na ro pui takin nungtama kom tirna tur chewin pathianin in ma hian milotir masane chuti chuan hetami kaltir tu hi nangni in nilova pathiana ni zoke ani chuan faro pa ale achung te zong ho tu ale ai kuptaram zong ro rel tu misiam ta a rang takin kapa hnena han kal ula a hnena ifapa Josepha chuan heti hianati pathianin ai kuptaram zong ho tu misiam ta ka hnena lo chukro reiron rial su ti chuan gosen rama I omanga ka kiange ya hian yom don nia nangle ifa tele itu tene iberam rual tele ibong rual tele inei zong nen chuta chuan keiman ka chomang che tram tur kumnga ala om sia chuti lo chuan ilo re theida ange nangle ichung tele inei zong tenen khan han tiang cheu tin ngai teu nangma ni mit ngei le kanaw Benjamin amit ngein keima ka ngein asoi lai in murengani tin ai kupta rama karo puina zong thule in thilmu zong thu hi kapa in shilanga kapa churang takin heta in ron hruai thlaturani atia tin a irle anaw Benjamin a ir chukto in atrapta a Benjamin apo a ir chukto in atrapta boka tin a unaw ti zong chu a fopa atra khum ta thewa chumi hnuah chuan a unaw te chuan thuko chang an soipui ta a tin Josepha unaw te an local ti thu thang chu Faro ina chuan an lo hreta a chu chuan Faro le achia hlo te chu atilom hle a tin Faro chuan Josepha hnena I unaw te hnena heti hian tiro insa te chu bu phurtir ula chuak ula kanan rama kalro tin in pa le in chung te chu hruai ula ka hnena hian local ro ti chuan ai kupta rama thil tha te hi ka peng chewa he rama thil om thaber te hi in eidon nia tiro thu ka pe che heti hian tiro in fanaw te tan le in nupui te tan ai kupta rama tang hian tolai lirte la ula in pa hruain local ro in bung ruwa po ngai tu adu su ai kuptaram zonga thil tha apiang hi in ta anisia ti in shilro atia ti chuan Israel fa te chuan chutiang chuan antia tin Josepha chuan Faro thupek ang chuan tolai lirte an hnena pe a kalkonga tan eitur ape boka anja hnena silfen in thakna te ape thewa Benjamin hnena phei chuan tangka zathum le silfen in thakna panga ape a tin apa hnena chuan hetiang hi athona sabengtung som ai kupta rama thil tha phurle sabengtung nu som kalkonga apa tan pule changle eitur phur athona chuti chuan a unaw te chu atir chuaka an kalta a tin ani chuan an hnena
kalkonga in haulo turin film khur ro u atia tin ai kupta ramata chu an han chowa kanan rama an pa zakopa hnen chu an han thlenga tin a hnena Josepha kha alola dama ai kupta ram zong zong ro rel tu ani ti in an sila tin athin amit sula an thu chu a oi silo tin an hnena Josepha thu sei zong zong chu an sila tin a chu na tur tolai lir Josepha na thon te chu a han mu chuan an pa Jacob thin lung chu a har ta huaya tin Israel chuan atok ta e ka fapa Josepha chu nungdamin alola omani takhi ka thi ma in ama ka zuk mu ang atita a